Monu ber tur a ruat hi ania bul chiah hi mopa tur a ni chuan in thian tur te kan va la hmu ve lo ve e ani chu kan lang aw nia a innei ve nghal maithei a ni. An lo an dawh tan tawh a chawhmeh te kan en dawn a ni hei hi eng nge eng tui nge puipui chuan hei hi ah chuan hei hi dal tui dawn hle mai hmarcha rawt te chu eng sa sa te kan ei dawn le. Tui hmel hle mai. Hetah fatu ho an hah tawh ngawt ang a piang hi ei teuh tur aw. Nia lo lo kawk tawp rawh an hming ka hre ve bawk si lo maw aw Chawhmeh chawhmeh en lawk ang hei hi vawksa bai vawksa nena tih pawlh ami hei chaw i dawl tuk arsa awm dang e ah aw helai mi en mai ang hawi la ve rim hrim ang arsa ah tui dawl tuk kha eng nge vawksa Hei hi monu nu a nih hi u Nanawi A lo kal ve lo hei chu. Ei teuh rawh aw. Tui dawn hle mai chawhmeh chu. Khu lamah khuan a then upa ho in an ei a an la leh dawn a ni. Helamah hian upa ho in an ei a e Mazuala pa pawh a rawn kal thei a nih hi hei ei teuh ru aw. Inchhung lamah te pawh an ei a he ei teuh tur puar tawkin Sethlun lampang ah ka unau nute te pawh a nalh khawp mai hei. Chuan dawh dawn mek a ni ah chuti lai chuan an sawi leh lawk a vawiin a ruai an then na chhan hi a ruai te mai ang chhungkaw ho a ni ta a a ruat hi kan kan nau ka pu tunu a nih chu ahh pasal a nei dawn a vawiin hi cham ah Khawzawl district ah pasal a nei dawn a vawiinah Lungleiah thlahna kan siam a nak ah zirtawp emaw Monday atang Monday ah hianin Aizawl lamah an phei phawt ang a Aizawl ah man inhlanna te an nei an nei ang a an nei zawh hnuah cham ah Khawzawl lamah an kal dawn a ni zin ve chak awm khawp mai ka kal thei ang emaw. Lang chiang e khawnge i chaw e i ril tap tawh a ni maw aw pawi lo hei si te hi tho kan monu a nih hi ka nu ka nu nau ka nutei. Pasal a nia lunglawn atangin a rawn chhuk a tin chaw a rawn ei ve dawn nih hi a rawn mukbang dawn nih hi. Engin nge in lo kal? Hei ka nu nau fanu a nih hi Tetei chhiathlun lam atangin a rawn kal vang vang a hmarcha te a chhuak teuh rawh. Vawksa hai van suak tlem em em. Ei teuh tur aw i nu ten lo kal lo mi khawi ang hian zin i pa nen maw eh a lo kal ve dawn lo mi ah. Ka nute in lo peng em kan inah eh aw. Hmarcha rawt te hi tui dawn lutuk ai lei lo keini chuan nakinah. An tam bai tui dawn lutuk hei vawksa tui dawn lutuk hei arsa alu nena siam a nih hi sethlun leh lunglawn an lam atanga rawn kal an nia hei hi ka nutei te an nia chuan hetah ka pitei te ka pute a rawn kal ve nange. A va in la hrang bik ve mama te rawn kal vek tur lawm mukbang turu lutuk kan nei ni hi tunah mukbang ah chuan a bawn ber ang. Hetah changtunu te lampang in chuan ei dawn a hetah hi mai an ei teuh ang aw tian mukbang a ni mai mukbang. Inhnuai lampangah tute nge awm kan en ang e inhnuai lampang pawh hei an lo awm a nih hi e ei teuh ru aw eng eng nge in lak vawksa in lai em ah hetah pawh e kan chhuk lo ang tih hlauhawm hle mai umm top ten ho a kaw chhung in chang a ni maw tui dawn ve aw umm. Fatu ho pawh an la buai khawp mai a a thenin an la ei lo a hei an la chat an chat lak rih a tunah chuanin. Phul inchhung lamah a then an la awm a Uma chhuangah pawh a office a lo la haw lo a ei lo tam tak kan la awm a keipawh ka la ei lo a ni tuna kan awmna hi veng hlun a ni a ahh monu tur hi monu tur hi a ruat hi a ni a chutah inchhungah chaw an ei a. Chaw hi kham tawh ho an nia then hi an puar tawh khawp mai a an puar tawh lutuk hi a phone vel phone te an khawih vel mai mai tawh a ni keini chuan chaw kan la ei lo a eh a then. Chaw ei hma lutuk chuan zanah hian ril a ṭam ṭhin a, chuvang chuan kan ei hma duh vak lo a hei. Chaw ei kham tawh ho chu an puar tawh lutuk a phone te an khawih mai mai a ni. Chuan he lamah hian kan sawi tawh ang khanin fatu ho an awm a, hei a then chu an haw dawn mek a. Hu lamah huanin then te an ti ti a. Chawhmeh chawhmeh en zin pauh leh hian ril hi ta a ti tan tial tial mai a a tui dawn hlawm bawk sia fatu te hian an siam thiam khawp mai. Hei hi hming te te ruati te hei mark pah interview lai an nia umm. Tia ka pu hei hi kan pu ania pu Ramnela ania umm chaw a dawh mek a ni hei hi mark parang ka chak u eng a aw hetah thian te ho nen aw hmingpui te ho nen an ei a ni hei. Khu khu aw a hmangaih leh valte ah nia inkawp lai ni hete kan monu si te in hetah tlangval fel biak ngur a aw chaw ei ṭen ṭen mai aw puar deuh in ei tur kan tia aw puar deuh ei kha a ni mai hei heti hei nanavi monu nu a nia aw hei hi monu nu. A nia aw heng te hi an hmai an tuam a kan hre ve lo bk ho an niang ka ring umm bk ah pawh zai thiam deuh deuh an nia umm chawtani kha zo ni mai thei hei hetah kan secretary te ah hetah lalmama te in kal tawh em kal rawh u kha an mamawh u. Oi Lalmama te ho te eh pathlawi haw dawn mi eh. Khaw khaw ta khaw kan u te kan nu te aw tihian camera man berin thla la zak se ka tih mai loh chuan umm hei a lam te au bek hi ah hetah a sangpui chu kut a inhup a hei a pate te ah makpa te an awm a hei tihian hei ka pu leh ka ni in chaw an ei nih hi aw khan chaw an dawh chian a chhuk mai a hei ka ni a nia hei ka pu a ni bawk a aw hetah hi makpa umm tikhan monu awm lo va monu thiannu te nen aw ti hian umm hei pui sut hi aw aw hei lalte te hi se thlun nula zei hawi em em mai ah heta hi a nu a nia umm aw elvis a nu te aw hei a pasal lo haw lai nen nuam a te lapui nen a ti hian hetah ka pu aw hetah ka pu a awm bawk a hei hi umm ka pi a nia aw hetah ka pu a hming sawi kher ngai lo ang a kan kohhran upa te a nia aw tihian aw hei ka pu te in a nia hei hi monu chu ni hi lo hawi rawh lo hawi rawh Julie aw hei Julie leh Ruatsang khawnge la zar a Christy e heta hi aw khitah an kal lo dawn a aw. Heta hi kan upa ber a awm a aw Utlan ah Upuia aw sawtah sawn Ufuia a awm bawk a aw a kawng hi a chhe ve a aw ka ni vawksa a peng a arsa te kha duh lo mi. Arsa te ah midang an lo kal ve vek a tumah ih an kal thei si lo te hian kan ti ve dawn anih hi ah tin hetah veng hnung te kan tlan chho mek e a chho ve tek tek tak a ni aw khi te khi ruai theh haw tawh te an kal a aw a tha dawn em hetah ka ni chaw kan pe lawk dawn ni chawhmeh aw hian kan thleng e aw chawhmeh ka ni kan pe a kan chhuk leh mek e inneihna ah kan tlan thla e ah bye bye ah hetah aw ambulance a rawn thleng mek a ni hi a tute nge kan hre lo va aw hei hi aw hei kan lo ti ve lawk aw pawi em umm vawi kan naute inneih ni nia ti hian aw hei bung hmun te an rawn thleng chiah a ni aw kan veng te an nia bung hmun khua ka nia kei pawh ti hian aw hei u Liana'n a rawn hruai a nih hi u Lian i dam maw aw tian. Duty pa min lo en ve dawn ni aw. I va thau ve. Tunge i rawn dah? Hei ka naute nen nei a chuvang chuan ka hmuh che ka hre chhuak. A lawmawm e hei. Tikhan aw Pu Liana te Pu Hmana rawn thleng che a motor pawh a bal tha khawp mai. Aw. Tunge kha Rammawi fanu mi e ni lo tiraw. Ah hei ambulance in a rawn dah a tunge a rawn dah pawh chu ka hre chuang lo va a chhung ami te hi tunge an nih tih pawh ka hre chuang lo va ka pi te ka pu te aw heta hi kan chho a kan chhawk a biakin aw helai hi J_S_D a awm a mawi a in a nia veng aw veng hnah chuan nalh ber chuan kan chhuk zel a tihian. Khaw ta khaw a chho a aw ei lang ei lang e vai vai aw hetlai Elvis a nu te pawh hawn tum nia mate ka hawn tum aw ka lo kal ta khu khu ta khu. Tlangval leh nula inngaizawng ang hrim a leng herh mawi te pawh kan um pha leh ta a chikius hetlai ruahpui te pawh an rawn lang a in sa lai khi khi te tak hi an sang a ni umm khu tak khu patu awmna kan thleng leh dawn e hete kan thleng e. Hetai bike hawn chuan ei leh mi hrang hrang a hei uma khum hi hetah hian tlangval te nupui ah an hmel pawh a tha ania an fel em em mai a tia mi an rawn chaw hlui te min rawn kil pawh hi kan lawm em em a ni keini pawh umm a lawmawm em a hei monu nu ania lukhum khum hi in lo hriat loh takah te hian ka naute nupui in ah hetah an nu hi a hrisel lo em em a chaw ei tur a rawn chhuk hram hram a aw hetah chhungkaw nu ber hi a hrial pawng tul tul a a hei chawhmeh ten chaw kan ei dawn a ni hi hei arsa hei vawksa thau saw saw vawksa kaw chhung a ni zui a tikhan ila lang thei lo hei a tui hang hei. Ê ta hei Home Minister Pu Zoramthanga la Piri in awm kal a aw hei Piri Piri leh Pu Zoramthanga rawn tlang a hei aw hei Piri aw hetah hei hei mopa thianpa nia aw. Hei hi Sangpui nia Monu chiah nia chuan hei hi Machhuanga te pawh a fa a hei Upuia hei ka pi home minister inchhungkaw lam minister nia hei hei hi Pu Hawla nau a ni Pu Zoramthanga u chiah a nia aw inchhungkaw ah chuanin phun chiar tak mai kan ni chuan hetah inchhungah hian mei lung hei monu nu a nia aw hetah eee mei lung an ai nasa mai aw hei. Kan standard chhe sia ti hian kan ti mai mai a ni kan la kual vel a ni hei nula hmeltha a hetah hei a nia hei mopa hetah pawh mopa monu monu pa tuipui khua tuipui atanga rawn zin chho ve a hei Aizawl te. Te thleng ka lo ti mai hetah a ni phei te ah hetah hei a bialpa valte an chu hetah hei aw hetah hi monu sial chiah lo deuh an awm bawk a hetah hi mark pa interview lai leh puipui. Bial vai khat mawi a nia aw hei lalpui pui aw tikhan kha kha ka duh dan he kei pa puia awm bawk a hei hmingte a leh chuan aw nupa tih dawn a nupa chiah lo a nia hei hi evangelist a nia kan chhak tawh hei hi monu mit tawk mit tawk mai a lem a phone a tla a mit tawk mai mit pawh thar mo thar a ni pui dawi rawh le Pullo chu pullo tur hi monu thian nu a nia a ni tiat khawp mai an pa a mopa pawh ila hai ang tih hlauh khawp mai zan ah hi a inang bawk sia aw hei nu a nia hei hi tawel te a tawel a aw a nei te pa khu chaw heh maw vawksa heh maw kan la leh lawk mai aw vawksa hi tu nia vawksa an ei khan an ei chu arsa hi an duh a arsa hi ei ding deuh a hei helai hei vawksa thau hi vawksa thau te hi ei teuh rawh aw vawksa thau ngam a nia hei chawhmeh chu kan nei lem lo a neih chu hmarcha nia a kham daih mai. Inneih present a nih hi hlawmah. Umm. Tunah hian maneitute present an hawng mek a a hmuhnawm khawp mai. Kan en deuh thup mai a hmuhnawm an ti niang. Heu a va ropui ve khu chu a tha lutuk ringawt a nalh tawp tu pek nge kha ha pek emaw e tha lutuk. A tha hle mai. Lianhmingpuia pachuau sawn sawf zangen thangah inneih ni ni 27 January 2022 kohhran dan puitlinga in inneih hi branch yma veng hnun lunglei chuan kan lawmpui em em cheu a chhungkaw hlim tak ni turin duhsakna kan hlan a che u president hming sign leh secretary hming sign a awm a. Baptist Church of Mizoram Mizoram Thalai Kristian pawl inneih lawmpuina P C Lalruatpuii leh Lianhmingpuia Pachuau kohhran dan puitlinga in inneih hi Mizoram Thalai Kristian pawl chuan a lawmpui em em che u a Kristian chhungkaw tha tak din turin duhsakna kan hnahna che u Pathianin malsawm che u rawh se. President hming hming sign leh secretary hming sign a awm a. Hei inneih lawmpuina P C Lalruatpuii leh Lianhmingpuia Pachuau Kohhran dan puitlinga in inneih hi G K P Rahsiveng Pastor Bial Lunglei chuan a lawmpui em em cheu a, fanau maltluan chawia Kristian chhungkua tha tak din turin duhsakna kan hlan a che u. Inneih ni hi January ni 27 2022 tih nia President leh Secretary hming sign a awm bawk.